Ton Shiat Lord Com collected by Shiat Puya Pachuau Kha Thil Kha Enge He Thil Theng Hi Mi Nan Ton Shiat Min Serania Asoi Tuina Asoyang Ang Hian Karan Ziak Chuak Vele Mai Donani Kei Hi Health Worker Ni In Kum Thum Chung Zat Chu Khodanga Min Post Nuwa Kan Khua Kapian Na Khua Nge Mai Transfer Kanive Ta Hlap Maya Kalom Ve Ema Heti hun lai hian kan hlo te po labei tham ve viau ma se mani khuang eya na ka thok thei chu ka chung te po an lo ma ani na taka chuan hlo bei tham te a mi khuwa le nga la wa om kha chuan om zia hanei em lowa ka na thok hian ka chung te ka ti boi tam em ringot mai ni kain thasung thei khop maya achang phei chuan ka bang mai don moni ka ti hial thina ma se kapa chuan thok ve sham ro min tia wangin kum thum tal top chu mi khuwa ka thok ve ta ni chumi hnuwa chuan min du saktu te zara ti to mai la min du saktu te zara chuan kan kholama transfer kani ta hlo maya ka thil ton tak ka soi ma hian kapa thil ton hi han thai lang ma sai la kapa thil ton ka ti nain kanu le ka unau dang te point an tong ve thawa kan khua le khodang in rina hian kho chak tui pui hi luanga chumi fin tu luite pakhat kama chuan phai kan nei ve a chu kan phai a chuan phai bu kan ching thina ni kaum lo lai ni awangin ka chung te po an vai chuan an riaka phai bu ching thin chuan in hre thawanga chu lai bik te hi oma chuti lai chuan trul chu ana bik ema ma se trul chung ero chu arei lo thong kan pui ting thiau to hlom boka tin ke ti lo zong chu phai lama an riak lut ta ni zana hian kan phaya chuan fai fuk hlarin mi pakhat hi akal kual thina ni ome kanu le kaunau te chuan an hlau the em zela kapa ero chuan hlau tur ni lo ve hati mai thina ni zan khat chu fai fuk thin pa chuan kan thlam chu aron kal huala kanu te ho chuan an hlau wangin kapa chu aba chuaka aba hauta ni ma se chupa chuan thlam nu dona kan to san atanga kapa ding chu a chuk mel run maya kapa hi apate lo le maya fitnga le inchi som lai chu tling veya ading sang jok chung poin chupa chu a chen lo na sa hle maya a mu dan pera chuan lukhum parakhuma jacket hlui ve lam to aha atimaya chiang takin chu bak chu a soi thei bik lawani chupa chuan a kor oma thamin a hnuk thata kapa chu arak thot maya kanau chi mi pa chu awin chempui khan ron sa te atia thuino te chu kapa chu hnuk manani ma se thlam lama chuan thomalo chhuwa ve ta ka wangin a kal san ta ni kan phai bul luite chu kanin a kal liam ta ni kanau po chu wa chuaka luite kan ngai le akal liam thleng chu an thli renga ma se hemizan bak hi chu aron kal to ngai lo ni nan soya ma se kanu te ro chuan an hlau viau mai ni ome ti chuan huna kal ve zela kan khuwa chuan kumsom thum panga lai ka thon hnuwa chuan kanu pui phanau te po an pui tling thuau to mai kanu le ka pain min boral san na po kum tamani le ta kan kho chak lam kho pakhata ka pension dona ruaya min transfer le a tuna chuan kan hlo po ama ai ngot chuna pung tam to a chu mai ba ka pension hnai to wangin ka hlo an san ve le a ka kai sang ve bok chu tiang chuan kan kho chaka kho pakhata chuan ka thok ve a ka thona khuwa tang hian kan khuwa hi a hlalem lowa chu wang chuan cholni hmang hian kan khuwa chuan ka ho thla thina zan khat chu sumo in kan kholam pan chuan ka hoa ka hona kong hi khozo le champha in ka ro ta nia he kong atlan to te chuan in hre thawanga tuifar an ti mai kan thlen dona khuan kong ko ya hian motor pakhat min tok zong in aron tlan eng tang maya kan ma chuan bike pakhat atlan ve bok ma se thil mak tak mai chu tuifar kan thlen ma hreta motor min tok zong aron tlan si kha kan tok ta hau lo mai ni chu konga chuan an tlan liam ani lo mo tin tuifar kan pel hnuwa chuan kan thlir zui renga a motor la chu motor chu aum lova
atlan liam na hnu ma reng reng chu hmu tur a awm lo ani mak kan ti hle mai a khaw lu nan kem tam a awm tawh lo ti a chuan kan hma bike tlan chu a ding ta tawp mai a engti chiang nge tin kan va awa in hnunga ka ron tlan mai te ang kangam to thot lo a ti tawp mai a motor min tok zonga ron tlan kha a lo hmu ve tho ani awm e ti chuan kan hnunga kan tlan tira a hnunga chuan car pakhat a ron tlan ve boka bike chu kan car che ti na ni chu khawzawl kan thlen thlengin hemi zan hian motor kan to khau lo wa thil mak ve tak chu ni kha thil kha enge ni tang le tual thana rap thlak bai walte a kol ni he thil hi Mizoram khaw chhaklam khaw pakhat a thil thleng ania thil thleng tak tak ania wangin an hming te pawh a tak tak hmang lovin a lem ka hman sak dawna tin kan khaw hming pawh hi ka thup dawn ani tih milo hria sak dawn nia he thil thlen hun lai vel hi kumsang hni sawm kha ania a rei ve deuh tawh ka ron soi chuak dawn ani e zan khat chu kan naute dawr kal ho chu a ron tlan chhena samaya an tre teng tung mai bawk engti zia ronin chiam chiam nge an ni ti kan han zo chuan kan naute chuan nurami so maklutuk a in a thim veka ama in korfual var ha in an tuala son alo lam dur dura a phar kak dan le ataksa in sik soi dan vel te kha arap om lutuk an ron tia heti hun lai hi thlaen wang lai ania thayeng hnuya chuan kholai chu lang chiang du takani alo wan khum mai mai chawani chu kan tia naupang nana na chu an ngoi zui ve mai bawk nurami ka ti hi a hming takani lowa nurami hi meithai ni in fapa pakhat aneya a fapa hi sipai ni in a chhuti lain anu aron tlo zoka a mani lama khan a chhuk thale to nge nge ni naupang ho thu soi chu eng he huwa ngai du lovin kan ti san maya thingpui hang in pa in kan ti lai bawk kanin hi nuna tlangwal chuan kaina hani ve hrim hrima kan kota hian leika pui do in kan zai ho thina achang le in chung enga te khat kan deng lui thina pawalai le putar te chena an chuan kaina ber kan ni ve thina ni zan khat chu pudara in khom bang kanin lama chuan aron tlan lut hlok maya ani hi kan khuwa Presbyterian kaushanu pa nia kapa chuan pudara te hlul chu engtizia kanin lama aron leng lut ve ngei ni alo tia pudara chu thutna te lo pe in thingpui sen hang kan lo pe ngala pudara chuan eng thudang ni lo ve hei eng lovania kein khom bang karon phei kha pirami in hnuaya meiche pakhat korfual var ha lut ka hmuwa tu tak niang motiin ka me en chuan ka chhuna nangkha tungei nia tin ka pan hnai ngal ruaka in hnuai chep taka chuan awak lut zung maya ka bi nak chuan pyramid chu a in hnuai chuan lo thutom kuk maya milo nui hur mai ni chu nurami chu khatai ngei ti ka ti chuan lelam chu a hoi mak mai sia lo chuak to anutling hna lo e mai kan tia ka som ngial point min chang duai si dawa ti ngai na dang hre hek lo le karon kal san ta tok mai ni ti chuan ain ka kalpel dona chuan in chunga tangin mei che tapri ka hrezuya ain kongka ka ba chhun chuan polama ta lain alain kal mak mai box sia ka ngai thazan lo ta chu in lam hi mi len tam na ber tin karon pan ta tok mai ni ati dap dapa athu soi ngai thaphak chin ho chu kan meng sak hloma kapa chuan ain chu polama ain kaliti mo kha antilea pudara chuan niang chu mole alo ti ve maya ti chuan kanin leng to nen chuan ain lampan chuan fi aturin kan pheita ni pirami in chu polama chuan alo in kal ngeya ama berala chu muturom silo chu tianga akonga kalna ti chiat ngu chu thil ti chia kan ngai bik silowa kan han ngak ren rona kan khotlang hruai tu te le tlongai pol hruai tu te ho kan pun khoma thil thlen dan te chu kan hril ta hlomani in hnuai le ain chevel te chu kan bi thale dap boka eng thil ma hmuiro kan nei lo thung ti chuan ain chung chu en fi hrim tha kan hreda wang chuan tala chu kan chu chia kongka kan han hong chi chu mithi to uirim hi aron nam huk maya
ain khan chuka chuan nurami ngei chu aloin khai zuar mai ni chu a current te kan ona rak thlak mai turem niang tin kan ngai tua chuta le an room vel va in fel tu pakhat chuan he lama hi a fa parwanga ome aron ti le tamai kan va phei chuan khuma fel takin alo muwa puan alo sin hlun maya ma se a ngonga chuan chempuya zaina hnu ma chu akak duai mai thong khum vela chuan thisen khang to ho chu alo om nuai mai boka chutiang te nuai kan ni ta ka chuan police te kan phone a police po jinglama ron thlengin an han endika mu chua lem an nei lo nge ni an soidana chuan nurami hian a fapa hi amut laina ti hlumanga chumi hnuah chuan a korte thlakin a intifaianga ama hi a inkhai ta ni mele an ti ta tok mai ni ma se thil ni theilo hul hual chu ni bik lova khatianga a fapa kal chuak tai mo kan ti kha chan engemaw wanga aron le tani lo point anu hian a ko le tanga ti chuan muthlanin a fapa chu a ti hlum po ani ve thei tlatani chu mai ba ka a in thlak na thisen kai nuang mai po thlefel thapin nurami thuam hnoboma mu ania he tual thana rap thlak tak mai hi engwanga thlenge niang ti chu kan kum kho zo na hani to do na ama nurami la hi nuin cheng wang le ko san mi takania mihlim kan tiang kha ni he thil thleng phena hian thuruk hi om reng theyangim kong kharin kalte kha ama nurami hi tukbera chuang chuakin a kong khar chu avakal nge nianga tukber bo kal lein ama kha a in khai time niang le zona tam tak tu maina kan chan thei to si lo chu ani kum khuwa don ta ni ban pharro bai zalo mapa he thil hi keima ton nge ania la lu tuk tia soi ture ro ani ro nain amak ve ma karon soi ve don ani kumsang ni pariat fawang bu par chho hun lai vel khania kan lo chu kan pot che zo to boka tin kan ram riak chu kan honga silai puwa ram ka walo na po thlatama ve to wangin karya ho tu ka chuan ka silai chu ka tuai hnum hlara chutianga ka silai ka boi pui lai chuan ka kalna turam vel ka ngai tu kwala kalberna tur ka shalo nain haramwa ka chua tok mai chu ka tumru hle mai thong ka saka to te ka ngai tu chuak oi oya ka ka dan te chen chuan ka ngai tu kai zela atopa zong ka saka masak ber naram che zum ram lama kaltum chuan karil ru ka siam felta ni ka saka masak ber chuma ka hlotlen zia mai kho che zum ram monga mau tuai khor turin ka kala kapa silai chu put sakadi luya kapa chuan khuwa forsia in tipal mai mayang min tia ma se kapa puitling kan ni ve towa ba ka sa engi lo po ka ve thei kani ka ti deuh tlata kapa chuan phim khur hle ang chati in kamau tuai jong tur chu asilai min putir chu phal ve ta ni hemi tum hian silai mu po hi pakhat chi min pai tira ma se keima chuan phurna na satakle sa kap ngei tura in ngai na halian hle maya ka chuak ve ta thor mai khania che zumonga chomau tuai chu ka khorta ni alo tam nang yang mai le nga la kamau tuai khor chu ka bun khoma ka kheta ni kep te pui khat mok chuan ka chofon ka bar zet nuwa chuan ka pa silai mu min pai chu kan thuna kaw lem lovin phur tak chung chuan kholam pan ka kalta ni ti chuan kongpa ngai ka chuak chho trep tawng tia chuan sakhi pachal chu aran tlan phei thut maya silai kawle acheng me per chu karwal ni ngal maya khati tak khan kala cherang ngai ai lawa kati non le theipo karing heklo ka sa tur liao liao ani wange angek that maya atlu ngal tok mai ni ka vain chian nak chuan azak dowa tak kalo ka fu hi lo ni kalom zia mai kha ka sakhi ka chu ake hnung le ma ka tron ko pa ka ta ni kamau tuai chu ka phura silai chu ka hol boka hlotling in ti tak chuan ka kal thau thawa ka thil hon chu rit ka ti phal mol lawani kho chung kalu chuan min ika emni tia min zo chuan phur takin ka chang thuai thina in ka thlena ka pa le ka pharnu te ho mak ti mel mol mai kha tun thleng hian ka mit thla ana cham reng mai
khati lai hunang chi kha tun hun hi nia sa ka pel kha to viau mai bok nen che zum ram vel ru chu katum ta ni ti chuan tu thuan te ka bar phela ka saka masak bera ka om danang chia om tumin silai mu pakhat chu ka thuna ka chempui le ipte pui chu ka akbok che zum ram lampan chuan ka chuak ta ngala ka phur sur sur khop mai kong hlui chu zo thla zelin among po ka thleng thuaya ka phur boka chau reng reng ka hrelawani ber mai ti chuan mau tuai chu ka khor tran ta ni kalak masaka piang chu da khomin ipte pui khat atlin om vela ka hriata chuan ka da khom nan ma chuan ka pheya ka khe tran ta ni ka ipte khat chi a che lo nia ti chuan phur takin kholam pan chuan ka kalta saka tur tong le hlawila tia phur taka kai ngai tu lai chuan ka orol hriat ngai reng reng lo hian ka hnung lama tang hian ban pharo miron ti thut mai ni chu kap ko zok nge ngeya hoi phei mai ka tum chu ron hoi hlek su atia silai min tin reng karina wang chuan ka ban pharta ni ka silai po chu ka thak thalem chuang lowa ka kut khing nin ka silai chu ka choi reng ti na ni chu engtin tak min tiang mo tin aron chet hun le enge soyang ti chuan kain ring ta renga ma se rengial ka din hnuwa po chuan thom reng reng chu nei hau lowa ato pa phei chuan ka bana kham lu tuk chu ka thak thanok maya chong thom le min vau thom ka hria tak lowa chuan ka le hoi ta ni tu ma reng reng chu hmu tur chu an lo om hau lowani chu makti tak chuan ka hoi kual ruai maya ka ban ka pharei luata ka lu te chu hai bur maya ka dar le ngong vel te chu a kham hle mai bok ti chuan min fiamani ka ring ta bera ma se nu ma kanen tak ngel point ka nu ma bak chu engma hmu tur om lowa ka beng chheri ti donila ban pharo ti mai kha chu kala pom theya ma se ron hoi hlek su atile tak mai khani kamak ti na ti zual tu chu kaip te chu da thlain ka chui jing ala eng nu ma chu ka hmu tak silawa chuan ka ho san ta ni auringa bai than luaya ama sain kan soi fia ma salukanga auringa kan ti mai hi tun ma thang khat lian zat liam to khan kan khole chevela chuan an hmuna sa theim ema auring an tin na chan po hi osin sang tak mai aneya ama hi a hmuto tu te soidanin patereu te mai ka re zau de mai nin an soya alu kollel maya abenga par hle boka kamis lui to tak mai engrong bernge ni po ria to lo ret neng nuang mai hi ha thina ke korbul adum rong kai lek lek ha in ke long in a kal thina ni ome hepa auringa hi aurin the ma wanga he tianga ming phua ta ania au tak tak chuan beng hi akiu wong wong maya ana em zel an tiani au khum to te hi chu an beng hi a che zui lo po in a rei tak chung chu an beng in thil hi a hre tha thei ngai lowa an beng chu nan ti em zel nin an soya ke ngei po in kum sang kha zakwa som ko paria ta khan hepa auring an ti hi katong ve ta ke hi dak pu ka nia kho san sana lekha semin ka kal kwal thina ka ve wak tama heti hun la hi chuan kong puela that lo mai ba ka lira tam ve lo bok nen ke lirin lekha sem kwal tur pon kan kal thina ni hepa auringa ka ton dan hi karan soi chuak do na chumi main atong to te ho soi dan hi hantar lang ma saila kum sang kha zakwa som ko pasari october thalai hol velania kho hai khuami man thanga chu aram wak ni ningot mai chu bauta ka wangin an zong ta ni ma se ma hian zuk mo chuna beng pahni chu akut veilam le dinglama hopin kholam panin aron kal buk maya akal chaklo na beng chuna ti melem ema an han biak lai te chuna beng chu a hup tlat maya an han en saknak chuna benga tang chuan thi chu alo chuak truam mai ran nunga lu ta ni ringin an ti fai saka ma se engran nung ma hmu tur chuam silo amala chuan biak chu a hre der lowa a beng na ziom hnuwa chuan biak te point ring dewa biak chuna hre ve theita chuta chuna thil ton chu hetiang hian a soita ni karam chuak ta khan ngal bol ka hmu fu hlau maya ala ma boka anon kal nge ringin abul then kunga chuan chana tur ka siama kalo ngak ta ni nakin dewa chuan sangal ho innek tre rong rong thom chu aron ria
phur tak chuan kalo chang ta ni an buala nuam ti takin anin let but bura a then anin nek re chel chun boka alian ber ni oma ka hria chu katin wanga chuti lai tak chuan tuimoni hi aron out ta chiam mai le ngal rual ho chu ka man lovin an liam zo ta vek mai ni thin rim takin ka chana tang chuan ka chuka chutianga ka saka tur ron ti tlan tu thom omna lam ni ka hria chu ka pan ta ni ka ba mu thoya patere te nin alu cho kolmal maya a kamis lui to tak le ke korbul mai ha chung chuan aron pen phei chat mai ka pan phei hlokloka tungei nia kai duem ni tin kan tin der uaya ading ngoi reng thung ka saka tur ron thong tlana nangma hi ka don che ni tin nui du mi alo chuan kan tin der vela lau om pona lang lova a beng par tak le a ka re zau takte a hnar bong tur mai le amit bial kul te chuan mihring pa ngai ni rin lo na min nei tir thuaya tungei ni kan ti le chi chu zau taka ka angin sin sang zet mai hian aw khok tarum mai le ati ra chuan ka beng chu ki vung maya atop mai don mo ka ti lai chuan aya war chun ron awa ka silai ka tuma ka tin po chu ka tin hlen thei lowa ka beng chu ka hupa ka kut chu ka nak chuan thisen lo kai hnuang mai ka beng atang chuan thisen chu a chuak nguang ati ka hria aw ri po ka hria to lo thleng chuan min aw khuma kalu hai chu ka tlu ta tok mai ni ti chuan ka har le me chuan ngal bol bula chuan kalau tu sobreng ti ka hria khapa awring zet kha chu alo om to lowa ka beng chu ka khoya analu tuk chu ka kun ngoi maya eng thom ri wa ma ka hre theilo ti ka hre thiam maya chu po kha awring awang ve kha ni ti ka hria rang taka kan kholam pan ngal main mira jong tu ten khan kanin tok ta ni ti na soyani chalrang khono pang ho pon an lui kalna an lo tong ve ni oma an soidanin han soile tamaila thanzuala te honin hian kan kholui te sangha man turin zinga ngaka kan siama tu thunei khama chuan sikul kal turin kanin siama sikul ban ve le ya luilampan tura in thurwal kan ni hlom ti chuan sikul chu kan bang ta phur taka in thlakin kan nga khom na tur lam chu kan pan sap maya kan kim ta mo te lui te lam chu kan pan ta ni lilian vak lawa sangha lo leng del ho chu kan ka fu sak saka khoi ka ve ni tin kanin chu lai mai bok chu tianga kan boi lai chuan kan thlang dewa tuidai per chak ri kan riat chuan kan hoi thlabata mi pakhat kamis lui le trep ha hi kan lampani ron kal chowa kan lo en thap lai chuan kan bul po aron thleng dera kan sangha man sa chu eng soi lo chuna ron la a ang waka ai zo tamai ate nom kan ti ema eng tin nge a helin ei thei kan ti lai mai bok ma se ani ro chu atong mi alowa launa chang la kan hre hek lowa a thil ei la chu ko kin kan nui waka ma se minen shuk-shukin thok le khata sin sang zet hian aw ta wak mai lom le aw beng chenglu tuk chu kan beng kan hupa kan beng kan hup chung po chun aw ri chu kan la hre thei tho ti na ni chu thanzuala chu tlu tok mai ka thian te dang po chun tlu sap mai keipo kaluron hai moi ka tlu ve ta tok mai ni ka har le chuan ka thian te chu an lo la thal phang maya han ko ka tum chuan ka rol chu a chuak thei ta hau lo nia mole makti tak chuan ka soi noka anni po chu an ron har ve ta hlom ma se tu ma reng chu tong chuak thei kanom ta lowa zaizira in biain ho karota kan ho ta ni khochung kan thlen chuan kho chu athim ruai to nge in kan thlenga ka chung te min biak na reng ka hria tak lowa chuan ka o chu ka hre thei lowa midang o po ka hre thei lo ti ka hre thiam chop chil ta zoka ti chuan ring takin engma ka hria thei lo thu le kan voin lam thil ton te chu ka soita kar khat vel zot thil ka hria thei lo nuwa chuan ka beng chuan thil ri chu a hre thei tana tuna chuan pa ngai chi lo maila thil hi ka hre thei ve le ta ni thanzuala ro chu benga che thlen ta ni ti na soya tuna chuan keimangin hepa awringa ka ton dan hi ka hanta lang ve nge kan kho district capital lama chuan lekha sem chua tu lam turin ka kala kan kho tang hian darka nikal velani ti chuan kan office chu ka han thleng ta
lekha sem chua tur po tam khop maya kan khuwa tang hian khothum ka vela ka ha ve thei khop mai ti chuan kapu te na chaw ka ei te te ya chumini la la kho khatal lekha pe tur chuan ka chuak ta nga la tlai thim thet thet una mel hai kan tia chuan khuwa chu kaluta da ka thok ve tho hne na chuan lekha chu ka pe ya ani hian an khuwa hian asem dar ve thong don ani ti chuan erong te bol felin chaw kan ei zuya zana chuan chu khuwa chuan ka riaka jingkar ma taka cho thing bokin kho thenam lam chu ka pan le ta nga la jingnam dar som bor vel nauril tram hun an tia chuan an khuwa ka valuta ka le khapek tur pa chu pein a chome ne yang ang le ka chopai chu ka eya chundar som pahni vel ani chuan kan district capital lampan chuan ka kal le ta wang wang ani zandariat bor vela ka thlenga kapute na in ngat le te in ka riak le a ti chuan jing alo ni chuan kan kholam pan chuan ka hota ni kan khuwa le kan kalna khoni nen khothum ka chom thin ka ti kha kan kholam pan kani to wangin ka man mo te chiam nowa chundar som pahni vela ni chuan kanin rina lui ka thlenga luya chuan in chi adai te in ka chafun chu ka eya kapi samin pai tir ka mommol mol lai chuan kalam panin mi pakhat toy te mai lukol milmel le kare zau ti hriat pashan mai hi kalam panin ron kala kabul hnai ron thlen chuan adinga minen wung hnuah chuan ring fi amang kheng hena auta lom kaphuna chalutuk chuan ka samuam lai chu ka hak thelani ka beng chu ki ngal wong maya thisen chu ron luang chuak nge mai bok na ka ti ma wang le abeng chene ma wang chon ka beng chu ka hupa ma se kala hre tho ti na ni chu kalu haya ka khomho chu fi alo tulin ka tluta thlor maya eng tianga reinge ni khuwa selwa kamut ka selwa ka harle chuan khuwa chu alo thim chul to ni kabul loka luiluang ri takngial po ka hriat lo dana ka beng chu angong ti ka hre thiama ka choin chopo chu khapa khan alo ei zota ni nge yang alo om to haulowa harang taka thawin ka thei anga chak chuan kholam kapana khuwa chu aron thim zui mai nen nuam lo du takani inti pachang luin ka kal zela kongru ka hre chiang boka vanwara chuan kong chu lang ruaya darkar khat ahma ka thangna thin kan khuwa le luin kara chuan darkar khat le achan ve nal ka kal nge ni in ka thlen chung ka thil ton chu ka soya ka le khasem tur po ka chung te kuta dain ken ei puar te a kamuta mak mai ni wa nei thak takin kei chu ni thum hnu ari ka hrele theya kar ni aliam le me chung ka beng chu pa ngai takin ri ka hrele thei ta ni hepa auring an ti mai hi kumsang khazakwa songko pakua thleng khan mu anom zau zawa kumsang ni kumchong hilama tang kha chuan mu anom talem lawani khapa kha aram huai ni angem nge nia mishing aram hnuai khosa a khosakna wanga in thlak dang lam jok ni tang le tuna te hian alotam ve reng angem le chiat khum hi alo hlo om bai ma hlima chak chuak kumsang khazakwa songko pahnih chawa khan kan khuwa hian PWDSA lungle mi hi aron om thina ama hi in khel pe mai nia vai khat chu interdepartment football tournament a oma he se po hian PWDI oina khel ve ni tlaya anin khel zo chu acha bok nen kan veng ma zo artui leitura ron zonga tlailam thim the ta chuan kan veng pitar pakhat aming chu soilang lawila chu chuan anei ringin an ar in lama an pahnih chuan anin zui thlata ni chu pitar chuan arbom chu avena chu ta tak chuna ron hoile ta chu esepa chu a chiat khum ta vak maya esepa chu a phudeu zuk maya artui chu anin peya thatak chuan anin zui chhobe le ta maya hemizana hian he pitar hi natlok po nei mi alona thia thilmak ve tak chu ni ka zona chu kan zona chu ain ang vek karinga he pitar hian a chiat khum ti hi a hriangem le mumanga thi chan in hril bai ediral te kumsang ni hmalam bor khani ta in ka hria kan thenom pa ahming tak hi chu thup mai la ahming lema ela ni tamai se
ani chu vairama pathian tho zir turina kala ti chuan thluang takina zirlai te pawh chu zirin aron zo ve trep ta tlangwal ve tanana na chu azirna hmuna ngai zawng te pawh anei chho ve ta anin hmangain anin du ve ema an lekha zir zo ve le in nei tur te I an nei tur thu te pawh chu an pahnih chuan thu te hano thlung ve ni ti chuan hun ano kal zela la pawh chuan zirlai chu zo ve trep ta ni chu tianga din hmun vel an nei pawh chu kan thenoma awmna a chhung te pawh aron hril thlap taw ni ngai zawng fel tak nupui tlak anei thu te a zir zawa aron ho huna nupui anei ngal mai a du thu te chenin aron hriat tira amai ro chu kha ngai zawng nu kha awmna hmun ve tho om tlangwal chuan alo ngai zawng ve tlat maya ma se angai zawng chuan ela chau chu du zawk tho thowa khapa khan ela chu tilang chi alo hian alo thik ru thin viau ni ang chu kan ni khatlek ela alo honan huna om to tia chuan tlai khat chu au te chung chuan thu thin thong tak men dong tatlat mai le ela inchunga tangna tla thla ka po chhon lovin a hmuna boran ngal ti nia au te chung po chu an hrila hai ngei mai kan veng chung chu makti le hril hai takin kan boi noi ni ber maya a chan chin kan hriat chiang chuan Sunday anin khom bang chu a thian te nen an thian pakhat te na an leng ko ya inchunga an thu an ti vela an thutna hi asir deuh hleka chukan tum ela han tho chu tho thut lu hai ne yang hian ata thangal mai ni an tiani annuwa kan hriat le zel dana chuan hemitum hian ela bial nu lo ngai zawng ve tu khan zinga hina thu ve ti khania ti chuan ni thum hnuwa chuna ruang pawh ron thleng chhopin kan vui liam ta ni ma se ela u bena ngai hi a tha thei to lo tlat mai peka engemoni hian akam tlat mai hian bena pawh chuna soyani ti chuan a thia tanga kar khat hnuwa chuan ela u bena chuan mumang lama hian a hmuta ho maya voi khat ai tam a hmuta ka chuan ani theingang lovina hria kanu le kapa chu aron hril ve ta ni chu tianga an thil soi karuma tang kalo thria thoi ta ka chuan kanu chu ka zot ta ni ela u bena chuan amumang chu heti hian soi ta ni zan chu ela kalo hmulea ka u ti pa hian kabula aron trap hlop maya keila chuan khai tlangwala pumpa engange khatiangai ron tra tak mai kalo tia ani chuan meron en chho pa chuan kau inchunga tang khan katlalo minnam thla lo maron ti ta ni chu ambian no lo ngai zawng ve tu pa khan anam thla ti te chenin a hril ta veka ela u benarin ru po hi ana ve khop maya ti vak ngai na sha big box hi lo nen a thian te a hmuna om ve te po chu tiang lam chu a thleng reng ami ti po azot ta chuang lova pathian engkim ti the ko ta ada mi maya soi chuale po hi du lova theihil mai hi du ta zo kani